Greek sakhua ah leh hmasang thawnthu ah chuan Olympian 12 awmin Poseidon-a hi chung zinga pakhat chu a ni a. Poseidon-a tuipui lalpa hi Olympian pathian te zingah chuan a lar ber pawl niin zah pawh a hlawh hle a ni. A chang chuan Neptune tih te pawn an sawi thin a, hei hi a Rome hming a ni. Poseidon-a hi Titan zinga naupang ber Cronus fapa niin a hming awmzia chu Khawvel pasal emaw, Khawvel lalpa tihna a ni a. Poseidon-a hi Zeus-a leh Hades-a te unaupa a ni. Titan-a makhi pathiante leh Titans te an inbeih chiam hnuah khawvel chu Olympian ropui deuh deuh pathum ten an inchansim a. Poseidon-a chu tuipui enkawl tura ruat niin hmanlai chuan tuipui hi Gaia fapa upa ber Nereus-an a enkawl thin a. Olympian Council-ah Poseidon-a hian thut hmun nei tho mah sela, a tuihnuai lal ina awm chu a thlang zawk a ni. Poseidon-a hian engtik lai pawhin a trident hi keng rengin he a trident hmang hian lir nghing te siam chhuakin tui hna te a siam chhuak thin a. Titans nen an indo laiin Cyclops ten he an trident hi cher sakin chuta tang chuan pathian te chhinchhiahna pakhat zingah a tel ta a ni. Poseidon-a chu ramsa mi en khalh thei ramsa ten hnua tawlailir hmangin tui chungah a tei kual thin a, a hnungah tui chhunga thil nung te leh Pathian te nau deuh ten an zui bawk thin a ni. Tuipui Pathian a nih piah lamah Poseidon-a hian a lal ram piah lamah thil tih theihna dang a la nei tel teuh bawk a ni. Lirnghing Lalpa ni tel bawk chu thinrimna nasa takin a tlak buak changin khawvel chu a nghing lawih thin a. Chuvangin tuipui atangin hla takah awm mah se Greek khawpui tawntira awmte chu Poseidon-a lakah an him lo hle a ni. Lirnghing chu tuar thei tho mah se khawkheng nasa lutuk erawh an tan tawrh a har hle thung a. A chhan chu tui hna a kang chah tawh chuan Poseidon-a natni chu a ngaihthah tawh a ni tih chhinchhiahna an ngai a ni. Tin tanpuitu Pathian chu a lungawi lo tih a hriat theih bawk a. Chuvangin tuipuia innghat a bik takin lawngpu leh Sangha mantute chuanin an chhungte hnenah him tam taka an kir leh theih nan leh him taka tui chunga an kal theih nan Poseidon-a chu tlawnin thil pek tam tak an pek thin bakah thil hlan te an nei bawk thin a ni. Amaherawh chu thil hlan an pek vang ringawt khan an beiseina a hlawhtling dawn tihna erawh a ni kher chhuang lo a. A chhan chu Pathian chu a thinrim lai a nih chuan a tan tunge inpe a, inpe lo lam an ngaihtuahin an thliar hrang ngai meuh lo a ni. Pathian thinrim laia a lalrama lut ngam te chuan inthi pawh inhuamin an nunna an thap tihna a ni mai a ni. Zeus-a chuan a unaupa rilru nghet lo lutuk a hmuh chuan thil nasa takin a khawih pawi thei dawn tih hriain nupui nei se a zia deuh a ring ta a. Poseidon-a chuan Nereus-a fanu Amphitrite chu nupui turin a hel ta a. Mahse Amphitrite chuan a thianghlimna hlauh a duh lo vangin Atlas tlangah a tlan chhia a. Mahse Poseidon-a chu dolphin Delphinus-in tanpuiin Amphitrite hnenah chuan a pu chu pasalah nei turin a rilru a hmin thei hlauh mai a. Amphitrite hi a hnuah tuipui lalnu tia hriat neiin Poseidon-a'n en chuan fapa Triton an nei ni. Zeus ang bawkin Poseidon-a pawh hian a nupui bakah hmai ang reng a nei thluah mai a, heng a ngaihzawng zingah hian mipa pawh an tel nghe nghe a ni. Mahse Zeus-a nupui thik thu chhe tak Hera ang lo takin Amphitrite chuan in thik ve tho mah sela, Poseidon-a ui rehna te leh a sawn thlak te lakah chuan sual erawh a chhuah ve lem lo a ni. Poseidon-a hian fapa duai lo tak engemaw zat neiin chung zingah chuan Medusa-i nena an fapa Pegasus-a leh milian Chrysaor-a te pawh an tel a. Hei bakah hian Poseidon-a chuan fapa Polyphemus-a Cyclop mit pakhat chauh nei pawh a nei telin Polyphemus-a mit neih chhun chu Odysseus-a'n a kher chhuahsak a ni. Polyphemus-a mit a kher chhuahsak avangin Poseidon-a chuan indo zawh hnuah pawh Ithaca lal leh Trojan indona a pasal tha ni bawk. Odysseus-a chu a haw thei lo nan a dang bet tlat thung a ni. Poseidon-a leh Pathian nu Athena-i chu Attica leh a chhehvelah roreltu zawk niin chuhin an inbei nia hriat a ni a. Acropolis hmunah intihsiakna neiin Poseidon-a chuan a trident hmanga lung vawkhehin tui hna a la ti chhuak a. Athena-i chuan a fei hmangin lei chu chhunin olive kung a rawn ṭo chhuak ta a. Tichuan Pathian te chuan Athena-i chu chak zawkah puangin khawpui chu a hming chawiin Athens tih a lo ni ta a ni. Poseidon-a chanchin inziahna thenkhatah chuan Poseidon-a chuan Medusa-i chu Athena temple chhungah hmeichhiat mipatna a lo hmanpui a. Athena-i thinrim chuan Medusa-i chu rul-ah a chantir ta a ni. Medusa-i hi a hma chuan temple-ah hian puithiam ni thinin nula hmeltha tak mai a ni thin a. Temple zahawmna a tih bawrhban avangin Athena thinrim chuan Medusa-i chu hremin tunah amah kan hriat dan angah hian a chantir ta a ni. Zeus-a laka helna chawhchhuah chungchangah pawh Poseidon-a hi a inrawlh thuk hle a. Poseidon-a leh Apollo-a te chuan Pathian ropui tak Zeus-a chu manin an tan tir a. Mahse an tum erawh hlawhchhamin Poseidon-a leh Apollo-a te chu hrem niin an pahnih chuan Troy-a grandiose bang siam tha turin an ti a. Mahse Troy lal Laomedon-a'n a thutiam a hlen leh duh tak si lovah chuan Pathian te chu ti thinrimin Trojan indona thlen hmain Apollo chuan Troy-ah hri a hlen tir ta chiam mai a. Chutiang bawkin Poseidon-a pawhin tuipui atangin tui chhunga awm sakawlh te chu tuifawn hmanga tichhuakin Troy mite chu a tihlum teuh bawk a ni. Chuvangin Trojan indona Troy-in hnehna an chan loh phah a ni. Korin khua Isthmian Games neih thin niin tunlaia Olympic Games kan tih ang deuh hi a ni a. Mahse Isthmian Games hi chu an pathian Poseidon-a chawimawi nana an neih thin a ni thung a ni. Korinah hian tuipui pathian chawimawi nan bronze atanga siam milim lian deuh Bronze Colosseus a awm angin sawi a awm bawk a. Tun hnuah Poseidon-a hi hmanlaia an zah leh an ngaihsan ang em em khan mite an ngaisang tawh lo mahsela Greek hmasang thawnthaw pathiante zingah kha chuan a ropui ber pawl a ni tih hi chu phat rual a ni lo ni. Dionysius-a Rome miten Bacchus-a tia an sawi bawk hi pathian zingah chuan Olympus zawm hnuhnung ber a ni a. Dionysius-a hi wine pathian, God of Wine, leh phurna pathian tia hriat a ni bawk a ni. Hei bakah hian thlai leh chi thlah theihna pathian tia hriat a ni bawk a. Dionysius-a lo pian chhuah dan hi pathian dangte nen a inang lo hle mai a, a chhan chu a nu hi mihring a nih vang a ni. Dionysius-a hi Zeus-a leh Thebes lal Cadmus-a fanu Semele te fa niin, Zeus-a leh Semele te hi an intuin an inhmangaih em em mai a. Chu chuan Zeus-a nupui Hera Olympian lalnu chu nasa taka ti thinrimin a hmelma Semele tih hlum dan tur a ngaihtuah ta a. Hera chu nurse pitar anga inti danglamin Semele hnenah chuan Zeus-a chu a nihna dik tak angin a hmaah inlan turin a thlem thlu a. Hera-in hetiang a tihna chhan chu Zeus-a en nasa lutuk chu tu mihring maiin an tuar a zo dawn lo tih a hriat vang a ni. Zeus-a hian Semele hnenah a duh a tihhlawhtlin sak ang tia a lo intiam tawh vangin Semele chu a thih phah dawn tih hre reng mah se, thu a lo tiam ve tawh si avangin a tihpui tlin sak ta a. Zeus-a hmel eng leh se lutuk avang chuan Semele chu mei va pah a chang ta a. Hera hian Semele hian nau a pai tih a hre lo a ni. Zeus-a chuan a fa la piang lo chu a malpuiah dahin a pian hma chuan chutiang chuan a dah char char ta a. Dionysius-a nun hi a nuam hran lo hle a ni. A naupan tet lai atangin Hera-i tih duh dana chi tin reng thuarin vuak pawh a tuar nasa thei hle a. Tichuan Dionysius-a chu a rilru kim loh phah hialin kalna tur lam bik pawh hre lovin khawvelah chuan a vak rawlai ta a. Tichuan Dionysius-a chu a pi, Pathian nu, Rhea-i, Cybele tia an sawi thin bawk chuan lo hmuhin a lo ti dam ta a ni. Mifing Silenus-a chu Dionysius-a humhimtu leh enkawltu ah atangin engtik lai pawhin Dionysius-a chu a kiangah a awm tir reng thin a. Dionysius-a hi wine siam chhuah chungchangah mawhphurtu niin mihringte chu a thil hmuh chhuah te chu zirtir thin a, grape chin dan te leh um dan te a zirtir tel bawk thin a ni. A wine siam chhuah lah chu a lo tui zek bawk nen, mihring chuanin man hla an ti hle a. A vei vana lamah Dionysius-a chuan Greece, Egypt, India ram thlenga kalin a kalna apiangah a thiamna leh finna te chu mihringte zirtir ve zelin zuitu pawh a ngah hle a. A kalna apiangah Dionysius-a chu Nymphs, Mints leh Satyrs ten zui zelin anni ho hi a hmeichhe puithiam te an ni. Tlangval hmel tha tak a nih avangin Dionysius-a chu Pirates hovin an ru bo ta a, an rukna chhan pawh hetiang ang em em a hmel tha chu Lal fapa a nih an rin vang a ni. Dionysius-a chuanin Pirates ho chu a nihna dik tak a hrilh a, mahse anni ho chuan a thusawi chu awisak duh lovin tlatna sum an hmuh tur ringawt an ngaihtuah a. Hremna ang rengin Dionysius-a chuanin Pirates ho chu dolphin chi khat porpoise-ah a chantir a, a chhinchhiahna atan Dionysius-a chuan grape hrui leh Thirsias te a hmang thin a, Thirsias hi tiang niin a chhipah far rah kawn a awm a, khawvela fan kual hnuah Dionysius-a chu Naxos thler kar Greece-ah kir len chutah chuan Theseus-a'n a kalsan lal fanu hmeltha deuh mai Ariadne a hmu a, Dionysius-a chuan Ariadne chu nupuiah neiin an pahnih hian thla engemaw zat an nei dun a ni. Greek-a a awm lai hian Dionysius-a chu pathian angah pum niin amah chawimawi nan temple engemaw zat an sa a. Mahse sakhuana a kalpui dan chu Greek mi tam zawk tan chuan thil mak leh danglam tak a la ni a, chuvangin a sakhuana kalpui dan duh lo leh dodal pawl pawh an thahnem hle a ni. Nimahsela Troy lalnu Helene hming chawia an phuah Hellenic Cities an tih mai khawpui pawimawhah te chuan a sakhuana kalpui dan hi hlawhtling takin a insawh nghet tho mai a ni. Greece-ah a sakhuana kalpui dan a sawh ngheh hnuah Dionysius-a chu vanah chhoin Olympian pathian dangte zingah rorel turin a thu ve ta chauh thung a ni. Mi rilru tha tak mai Pathiannu Hestia chuan Dionysius-a hi Olympian 12 rorel khawl zingah a tel ve theih nan a hmun a kian a ni. Pathiannu Hestia chuan Pathian leh Pathian inkara inngir nghona leh indona chhuak reng chu a ning tawh hrim hrim an ti bawk a ni. Olympian Pathian a lo nih takah chuan Dionysius-a chu lei hnuai khawvelah kalin Lalnu Persephone hnenah a nu thlarau chhuah zalen turin a ngen a. Semele chu Artemis Temple-ah Tian tih hmingpuiin a awm a. Dionysius-a sakhua hian lam an uarin zu an chelek nasa thei hle a, thil lawm an neih reng rengin an hmai an tuam thin a, ennawm chhuahna lo chhuahna bulpui ber chu Dionysius-a atang hian a ni an ti a ni. Greek mite chuanin Dionysius-a hi Fine Arts venghimtu-ah ngaiin lemchang thiamte leh lehkhabu ziaktute chuan Dionysius-a hi an ngaisangin Zah pawh an zah hle a ni. Dionysius-a lemchan chhuahna theatre lar em em Acropolis chu Athens-ah hmuh chhuah niin hetah hian Euripides-a te, Aeschylus-a leh Sophocles-a chanchin khawvel mite hmuh leh en theih turin lemchan hmangin an entir thin a. Kan sawi tawh ang khan Rome-ah chuan Dionysius-a hi Bacchus tia hriat lar zawk niin an zahin an ngaisang hle a ni. Amah chawimawi nan kut buatsaihin a hmingah Bacchanalia tiin a hming an phuah nghe nghe a. Dionysus hi Pathiante zingah chuan Olympian zawm hnuhnung ber ni mah sela, Greco-Roman culture erawh huhang a nei ngah hle thung a ni. Dionysus hi Greek pathiante ngainatute tan chuan pathiante zinga lawmhlawh ber pawl a ni ta reng a ni. Athena, Finna pathian nu hi Greek hmasang thawnthua pathiante zingah chuan hriat hlawh ber pawl a ni a, Athena hi lo pian chhuah dan hi a dangdai hle a ni. An sawi danah chuan Zeus-a chuan a nupui Metis-in Athene a pai laiin Metis-i chu a dawlh ta a. A dawlhna chhan pawh hrilh lawk nain a sawi danah chuan Metis-i chuan Zeus-a fapa leh fanu hrinsakin a fanu chu Pathian nu ropui tak a la rawn ni ang a, chuan a fapa pawh hi mi ropui leh thil ti thei tak niin Zeus-a lalthutthleng a rawn luah lan dawn a ni. Zeus-a chuan lu namang kheng naiin a lu hawn sak turin a ti a. Tichuan a chal khi atangin Athena-i chu lo chhuakin puitling sa vek leh ral thuam famkim nen inthuam sa thlapin a rawn piang chhuak a. Fanu nei chu Zeus-a chu a lawm em em a, Athena-i chu a fanu te zingah a duat ber a ni ta hial reng a ni. Athena-i hi nula Olympian pathian te zinga hmeltha ber pawl ni mah se, hmangaihna tih velah inbar luh duh lovin chatuanin nula thianghlim a ni ta reng a ni. Athena hi mifing tak niin Pathian dang ten harsatna an tawh changin a chinfel dan tur an hriat loh chuan Athena hi hnenah hian thurawn an la thin a. Athena hi mifing tak a nih piah lamah a huaisen tel bawk a ni. Hmasang thawnthu thenkhat a an ziah danah chuan Zeus-a leh Sakawlh Typhon-a ten Cosmos-a roreltu tur zawk niin chu an inbeih tum pawhin Athena che hi huaisen takin a pa Zeus-a kiangah a ding ngam a ni. Pathian dangte chu an sahimna tur zawngin Egypt-ah an tlan chhe vek mai a. Tichuan a thluak a that em avang leh a huaisawn em avangin Athena chu indona Pathian nu tia hriat a ni bawk a ni. An finna leh thiamna hmanga indo thin te chu Athena hian mal a sawm thin a. Mahse rawng tak leh rawva taka indo thin te erawh chu indona Pathian ni ve tho Ares-a'n a tanpui thin thung a ni. Trojan indona ah khan Athena hi Greek lamah tangin mi huaisin leh pasal tha Diomedes-a leh Achilles-a te kha a venghim tlat thin a. Greek pasal tha te zingah hian mifing Odysseus-a kha a bik takin ngaina zualin indo chhung zawng khan Athena-i chu Odysseus-a kiangah a awm tlatin indo zawh hnua an ram Ithaca Odysseus-a a kir leh hma zawng a chhungte thlengin a lo venhim sak a ni. Athena khawpui hi amah chawimawi nana hming chawi phuah a ni nghe nghe a. Poseidon-a nen Attica roreltu tur zawk nih an inchuh tum khan Athena chuan le tangin olive thingkung to tirin a hnuah olive hi Pathiannu Athena chhinchhiahna atan hman a lo ni ta a ni. Athena-in hnehna a chan tak chiah chuan Poseidon-a chuan phuba lakna ang rengin Athena temple-a puithiam hnathawk Medusa-i chu temple-ah a pawng sual a. Athena chuan Medusai chungah zahngaihna lantir a hnekin Medusai chu rulah a chantir ta a ni. Athena chu puan ta Pathian nu tih a hriat a ni tel bawk a. Khang hun lai khan hmeichhia te zingah puan tah hi a lar thei hle a. Hmasang thawnthu lar deuh pakhatah chuan mihring pangngai Arachne chuan Pathian nu Athene aiin a themthiam zawk tia insawiin Pathian nu chu inelpuiah a chho ta a. Tichuan Athene leh Arachne te chuan innelna neiin Arachne chuan hnehna a chang ta a. Mahse ziaktu thenkhat chuan Pathian nu a cho ngam avangin A hremna atan Athena chuan Arachne chu maimawmah a chantir an thin e. Athena hian pasal tha hming tang tak tak te nunah pawimawhna tam tak a nei a. Mahse, Medusa-i lu tak darthlang ang deuh mai thla hmuh theihna phaw a hman pawh kha Athena-i pek hi a ni. Bellerophon-a'n sakawr thla nei Pegasus a khawi ngam tuma a beihnaah pawh Athena-i hian a tanpui a. Hei bakah hian Athena hian Hercules-a pawh a hnathawhna nasa taka tanpuiin chu chang a la ni lo. Hercules-a chu a thluak buai thutin a fate hial a that a. Hercules-a chuan a pa Amphitryon-a a that ve leh hman tep tihah Athena-i chuan Hercules-a chu lungin a vawm a. Chu mi hnuah Hercules-a chhia leh tha hriatna chu rawn kir lehin a pa a thah tur lakah Athena hian a chhan him a ni. Athena hian Aristeia pawh hmun pawimawh tak a chang a. Aristeia hianin Orestes a Agamemnon a fapa tlangval naupang tein a pa phuba lak nan a pa thattu a nu bialpa Aegisthus-a leh a nu Clytemnestra-i thah chungchangah a chungthu an rel dan chungchang pawh tel a. Tualthah chungchangah Orestes-a chu a chungthu rel niin jury chanve in thiam an chantir a. Thiam an chantirna chhan pawh a pa Agamemnon-a thih thu hla mawhphurtu chu a nu a nih vang a ni. Mahse jury chanve thung erawh chuan chuvang ringawt chuan Orestes-a thil sual tih hi a nep tihna a ni lo a. Tualthah chu tualthah a ni tho tiin an tang thung a ni. Hearing an neihnaah hian Athena-i chu khai hruaitu, presiding judge, neiin jury te vote thlak zat a inan chiah vangin Orestes-a lamah vote thlakin thiam a chantir a. Chumi ni atang chuan Rome mite pathian nu Minerva-i hming chawiin deciding vote chu Minerva vote tiin hriat a lo ni ta a ni. Parthenon kum zabi pangana hun laia Athena Temple ni thin chu Acropolis, Greece-ah hmuh tur la awm rengin khualzin te tlawh nasat ber pawl a ni a. He temple lian leh ropui deuh hi he khawpui venghimtu Pathian nu Athena chawimuan nan a sak a ni. Chhimbuk chu Pathian nu chhinchhiahna atana hman a ni a, chuvangin chhimbuk chu finna chhinchhiahna atan hman a ni bawk a ni. Athena chhinchhiahna hi Athenian indo mi Uares te phuah hmuh tur a awm bawk a ni. Hei bakah hian Athena chhinchhiahna dang leh pakhat chu phawchi khat, Aegis neihna hei hi a hma chuan a pa Zeus-a ta a ni thin a. Aegis-ah hian Medusa-i lu lem a awm bawk a ni. Zeus-a fanu ngainat ber a nih avangin mi thenkhat chuan Zeus-a thachhang dawltu angah an sawi thin a. Athena hian a nu hnen atangin finna leh remhriatna bakah dik taka thil tih duhna a chhawm a, chuan a pa hnen atangin thupek pek theihna order a chhawm thung a ni. Greek hmasang thawnthuah chuan Athena hian hmun pawimawh tak changin a huaisanna leh a finna avangin mi tam takin hlawhtlinna an chhan phah a. Athena vangin heng mite hming hi chatuanin theihnghilh an ni tawh ngai dawn lo a ni. Demeter hi Greek hmasang thawnthuah chuan buhseng pathian nu niin Olympian pathiante thlah khatna zinga mi a ni a. Cronus leh Rhea te fanu a ni a. Olympian pathiante zingah chuan Demeter leh Hestia te hi Ngil nei ber leh khawngaihna ngah ber a ngaih an ni. Lei thatna Pathian nu a nih angin Dimitri hi a tlangpui thuin lo neituten an be thin a, a malsawmna tel lo chuan lei chu a charin thlaler ang mai a ni dawn a ni. Dimitri hian a bik takin grape thar chhuaktute leh an huit a hnena serh hrangtute chu a duhsak bik thin a, huit vui lem hi a chhinchhiahna pakhat a ni. Thei chi hrang hrang te chu maicham ah dahin amah chawimawi nan an hlan thin a. Dimitri hian fa engmaw zat na inchung zingah chuan Plato-a malsawmna pathian pawh tel a ni. Dimitri chu Poseidon-a'n helin nasa takin a thlem a, mahse Dimitri chuan Poseidon-a chu tlanchhiat sanin sakawr nuah a inti danglam a, mahse Poseidon-a chu sakawr pa a inti danglam ve lehin Dimitri chu a pawng sual ta a. Tichuan an pahnih inkarah sakawr dum Ariana bakah Despoina-i thlasik pathian nute an lo piang chhuak ta a ni. Mahse Demeter-i fate zinga lar ber chu Persephone, nipui pathian nu hi Demeter-in a fate zinga a ngainat ber a ni a. Hades-a lei hnuai pathianin a ruk khan Demeter-i chu khawvel hmun hrang hrangah Persephone zawngin a vak kual thin a. A fanu zawnna lamah a hna ngaihthahin leite chu thlai ṭona tlak loh khawpin a chhia a. Chuvangin khawvel chu thlasik hmunah a chang zo ta a. Persephone chu Hades-a'n a ru bo a ni tih a hriat chuan Demeter chuan Hades-a chu a fanu a rawn kir tir lo nih chuan Khawvel chu thlai ṭona tlak lovah chatuanin a siam ang tiin a vaw a. Mahse Hades-a leh Persephone te inzawmna chu a thuk tawh em avangin then hran theih an ni tawh lo va. Chutiang a lo nih takah chuan Hades-a nen inremsiamna neiin Persephone chu kum chanve Hades-a bulah awm ang a, kum chanve dang chu Demeter bulah a hmang thung dawn a ni. Persephone a nu bulah awm apiangin pangpar te chu lo par lehin lei pawhin a thatna chhuah lehin thlai te pawh an rawn thang leh thin a. Mahse Hades-a hnena a kir leh apiangin Demeter chu Hrilhhai taka awm lehin khawvel chu thlasikah a rawn chang leh thin a. He hmasang thawnthu lar deuh hi Greek mite chuan sik leh sa inthlak danglam dan hrilhfiah nan an hmang thin a ni. Hei bakah hian Eleusinian Mysteries an tih mai sakhuana kaihhnawih kut hi hmanlai Greek mite khan lawm thinin he kut hian a entir chu thihna tawp thei lo leh pian nawn lehna a entir a ni. Dimitri hian Erisistona thawnthu ah pawh hmun pawimawh tak a chang ve a. Erisistona hi lal niin Dimitri thingkung serh a kih thluk sak a. He thingkung a kihna chhan chu Pathian te hi an awm tak tak lo tih lantir a duh vang a ni. Dimitri chuan phuba lak nan Erisistona chu an chhia loin rilṭam rengin a siam a, engtik lai pawhin a rilṭam takah chuan Erisistona chuanin a thil neih zawng zawng bakah sal ni turin a fanu thlengin a hralh hial reng a ni. Dimitri chu Greece ram pumpuiah ngaihsan a hlawh hle a. Hmasang thawnthu an sawi dan leh pakhatah chuan Dimitri hian mihringte chu ei tur zawnga hmun hrang hranga an pem kual reng tawh loh nan thlai chin dan leh thar dan te a zirtir an ti a. Hei vang hian khawpui hmasa ber din chhuahna kawngah pawh Dimitri hian hmun pawimawh tak a chang a ni. Dimitri hi a lem tam takah buh vui leh Narcissus par a keng angin an tarlang thin a. A chang chuan meichher Persephone a zawnna a ken kha a keng thin bawk a. Rome-ah chuan Dimitri chu Sirius-i pathian nu tir hriat a ni. Dimitri hian Greek khawtlang nun siamthanna kawngah a thawh hlawk hle a. Chu mai bakah mihringte laka a ngil neih leh a that em avangin Greek hmasang thawnthu pathiante zingah chuan ngainat ber pawl a ni lo thei lo ni. Hermes-a hi Olympus pathiante thuchah kengtu niin Universe pumpuia pathiante thuchah kengin a kal kual thin a. A vawthlep thla nei hmangin chak takin vanah te thlawkin khawi hmunah pawh a kal thei a, tuipui thuk takah te a kal theih mai bakah mithite khawvelah pawh a kal thei a ni. A pa chu Zeus a niin a nu chu Titan Atlas-a fanu Maia-i a ni a. A rawn piang chhuak chiah tihah Hermes-a chuanin thatho takin khawvel a fang chhuak nghal a. Apollo bawngrual sawmnga a ruksak hian Hermes-a hi kal pawh a la kal thei lo ni. Apollo chu a bawngrual ruksaktu zawngin a chhuak a. A bawngrual ruksaktu chu Nausen a nih tih a hriat chuan mak a ti hle a. A hnuah Hermes-a leh Apollo te chu thian inkawm ngaih tak a ni ta a ni. Pathiante hnena thuchah kengtu Hermes-a chuan Apollo chu tingtang pein a hnuah rimawi pathian Apollo chhinchhiahna zinga pakhatah a lo tang ta a ni. Apollo chuan Hermes-a chu Caduceus lar deuh pein he Caduceus hmang hian Hermes-a chuanin mithi thlarau chu Hades-a lalram lei hnuaiah a hruai thin a ni. Hermes-a hi Olympian pathiante zingah a khaipa ber pawl niin pathian phakar tak mai zin mite pathian, phasantu pathian leh Ruk ruk hmang Pathian tih hriat a ni tel bawk a ni. Hermes-a chanchin hi hmasang thawnthu ah hmuh tur a tam hle a, hmun thenkhatah chuan Hermes-a hi kawngkawh hmuhtu leh kaihruaitu a ni tel an ti bawk a ni. A chhan chu Hermes-a hian khawi hmunah pawh ni se kal thei lohna a neih loh vang a ni. Perseus-a'n Medusa-i a zawn pawh khan Hermes-a hian kawng a kawh hmuh a. Hmasang thawnthu thenkhatah chuan Hermes-a hian mithi khuaah mi thenkhat a hruai tiin a inziak a ni. Demeter-in a fanu Persephone a zawn pawh khan Hades-a bulah a hruai an ti a ni. Orpheus-a'n a nupui Eurydice a zawn thum pawh khan Hermes-a hian a kalna tur a kawh hmuh a. Greek mite kawng sirah milim, statue leh totems engemaw zat hmuh tur a awm thin hi hei hi zin mite pathian leh sumdawngte pathian chawimawi nana an ti a ni. Venhimna changduhte chuan Hermes-a hnenah hian malsawmna leh a venhimna an dil thin a. Chuvangin Caduceus chu sumdawngte tan International symbols a lo ni chho ta a ni. Hermes-a hi Pathian huaisen tak a ni tel bawk a. Gigante Hippolytus hun lai khan Hermes-a hian mit zanei Argus Panoptes a thatin an miman Iris a chhan chhuak a, chu chang a la ni lo. Typhon in Zeus-a a hneh tum khan Zeus-a pawh chhan chhuak a ni. Athena-i tih lovah chuan Hermes-a hi Zeus-a fapa ngainat ber pawl niin a thuchah kengtu-ah a hmang hial thin a. Hermes-a hian ngaihzawng chi hrang hrang lak atangin fa engemaw zat a nei a. A fate zinga lar ber pawl chu Aphrodite nena an neih Hermaphroditus a ni a. Hermes-a hian mize pahnih a nei a, a chhan chu a taksaah khan mipa leh hmeichhe mizia a awm kawp vang a ni. Infiam mite khanin an be nasa thei hle thin a, hmanlai Rome mite kha chuanin Hermes-a hi Mercury tiin an sawi thin a, sumdawng mite khanin an be nasa thei hle a ni. Mahse, a fin ver vek leh mi bum a hrat em avangin mi bum hmang leh rukru te pawhin an thil tihah hlawhtlinna an chhan theih nan an be ve tho bawk a ni. Hermes-a hi thuziak leh nungchang mawi Pathian tih pawhin hriat a ni tel a, fiamthu duh deuh angin sawi thin ni mah se tuman tih thinrim an ngam lo thung a ni. Zeus-a leh Hera te an inneih dawn khan Hermes-a chu an inneihsawmna sem chhuak tur a ti a ni a, Nim chu a thatchhiat vangin inneihna chuan a tel ve lo a. Mahse Zeus-a chuan Hermes-a chu mawhpuiin a hna tlin lo angah a puh ta a, chuvangin Hermes-a thinrim chuan Nim chu satelah a chantir ta a ni. Hermes-a hi Olympian pathian te zingah mi nung leh mi thi khua kal pawh theih awm chhun niin Greek hmasang thawnthu-ah chuan a hming hi a dai tawh ngai dawn lo a ni. Greek hmasang thawnthu-ah chuan Aphrodite hi mawina leh hmangaihna pathian nu a ni a, Rome-ah ve thung chuan Aphrodite hi Venus tiin an hre thung a ni. A chanchin zir chiang ten an sawi danah chuan Aphrodite hi ram hla tak atanga lak luh angin an sawi a, Asia thlah a ni a. Mahse version thenkhatah chuan a rawn chawr chhuah nei sawi dan dang a awm ve leh tlat thung a ni. Hriat dan tlanglawn berah chuan Aphrodite chu Cronus-a'n a pa Uranus-a serh tuipuiah a pai atanga lo insiam a, lo piang chhuak a ni an ti bawk a ni. Aphrodite hi chu tuipui atangin kawmkawraw chhung atanga lo chhuakin khawthlang thli pathian Zephyrus-a'n Kibras thlir karah a chhem phei ta a, mahse Homer-a chuan Aphrodite chu Zeus-a fanu angin a sawi thung a ni. Aphrodite hian mi hip theihna, tisa chakna leh hmeichhe mawina a entir a. Zeus-a duh dan angin Aphrodite chuan Hephaestus-a thir chher lalpa chu pasal atan a nei a, mahse Aphrodite hi a uire vanga hriat hlawh a ni lo hlauh thung a ni. Ngaihzawng tam tak neiin chung a ngaihzawngte zinga lar ber pawl chu Indona pathian Ares a ni a, an pahnih inkarah hian Eros hmangaihna pathian a rawn piang chhuak ta a ni. Indona pathian Ares lakah a nupui a uire tih Hephaestus-a chu an hrilh ta a. Hephaestus-a chuan a uire lai man tumin thang a kam ta a. Tichuan Aphrodite leh Ares-a te awmdan dik tak chu pathian dangte mithmuhah pholanin a awm ta a ni. Pathiante hnenah chuan anni pahnih chu hremna pe turin a phut a. Mahse Pathiante chuan Hephaestus-a chu nuihsawiin fiamthu thawh nan an lo hmang let hlauh thung a ni. Muaina Pathian nu hianin tum khat chu mihring ngaizawngin a duh em em a. A ngaihzawng hming chu Adonis-a niin chu tlangval leh Pathian nuin hmangaihna chu sapelna Adonis-a hi a thih vangin tih tawpin a awm ta a ni. Lei hnuai khawvel lalnu Persephone chuanin Adonis-a chu lo ngaizawng ve lehin a zunah a uai hneh hle mai a. Chutiang chu a lo nih takah chuan Pathian nute pahnih inkarah chuan inhriat thiam lohna a chhuah phah ta a. An inkar buaina chinfel nan Pathian nute chuan inremsiamna neiin kum chanve Adonis-a chu Persephone bulah a awm ang a, a bak kum chanve chu Aphrodite bulah a awm thung dawn a ni. Aphrodite tan chuan Zeus-a nupui Hera hi a hmelma lian ber a ni a. Olympian lalnu Hera hian Aphrodite leh a fapa Eros hi huatna men lovin a hua a. A chhan chu an nufa vang hian Zeus-a hianin vawi engmaw zat hmeichhe dang a kawpsan pha a ni. Trojan berampu Paris-a'n Athena-i leh Hera-i thlang lova Aphrodite pathian nute zinga hmeltha ber a thlan chhuah avangin Hera-in Aphrodite a huatna a zual phah hle mai a. Aphrodite chuan Paris-a chu khawvela hmeichhe hmeltha ber Sparta lalnu Helena-i hmangaihna pek a tiam a. Helen-i Sparta atanga ruk bo a nih avangin Trojan indona a chhuah phah hial a nih kha. Aphrodite chu Trojan lamah atangin Paris-a leh a fapa Aeneas-a Greek tana huaisen taka beitu chu a venghim tlat a ni. Apple hi thei ser hran niin Pathian nute tan chuan mawina leh nalhna chhinchhiahna a ni a. Pathian nu hmeltha ber hnenah rangkachak apple pek a nih takah chuan hmangaihna Pathian Aphrodite chu Greek ram chhung zawng zawngah Pathian anga biak a ni ta a. Mahse an biakna hmunpui ber chu a chenna hmun Kibras, Kythera thliarkar leh Corinth-ah a ni thung a ni. Pathiante zingah chuan Aphrodite lim hi siam hnem ber pawl niin, Hmanlai leh tun hun thleng pawhin a lim an siam hi hmuh tur a tam hle a. Heng a lim an siam zinga lar ber chu Louvre Museum a awm Venus de Milo hi a ni. The Birth of Venus lemziak hi Sandro Botticelli kut chhuak zingah chuan a hming thang ber pawl a ni. Mahni pian hmang chapopui ve tak a nih avangin Aphrodite chhinchhiahna zinga pakhat chu darthlalang niin Ares a chhinchhiahna mipa entirna fei leh phawip chiahin darthlalang hianin hmeichhia a entir thung a ni. Venus pathian nu ang bawkin Aphrodite hi Rome-ah chuan ngaihsan leh zah a hlawh hle a, a chhan chu pasal tha ropui tak leh Rome dinchhuaktu ni bawk Aeneas-a nu kha a ni miau tlat a ni. Julius Caesar-a leh Nero te chuan Aphrodite hi an thlahtu angah an chhal a, mi hneh theihna nei ngah tak leh mi lem thiam tak mawina leh hmangaihna Pathian nu zuna uai lo hi chu thil harsa tak a ni reng a ni. Aw lehkha tih zawng kha tun tum atana Greek pathiante chanchin thenkhatna chu ni phawt sela, reilote hnuah then hnihna rawn tih chhuah leh vat a ni ang.